Lumena dawr i ti teh ang. Ah Alfred Hair Saloon kan han bel chiang dawn a. He Alfred Hair Saloon ah hian Alfred-a'n lu a met a, a met thiam em em mai a amah hi. Amah hi rual ban lo ti ila tawng tawng chu tawng thei a a beng ri engmah ri a hre lo a. Tiang chuan hei ti hian chhungkaw eizawnna amah chhungkaw chawngtu a ni a, ah tunah hianin a dawrah hian kan leng dawn a ni. Chuanin amah hi a taima em em bawk a, a location te hi han sawi chiang ila, helai hmun hi Eden thar a ni a, khu lampang khu Airang lam kawng kha a ni a kan hmuh ang khuan. Chuanin hei hi Eden thar bazar lai vel kha a ni. Aw Eden thar bazar lai vel, bazar lai vel kha a ni. Aw. Denthar bazar lai vel kha a ni a, chuanin hei bazar lai vel kha a ni a, khi lampang khi kan hnung lampang kan hawi chiah tih hian Bawngkawn lampang te pawh kha a ni, Bawngkawn kha an chhuah chho thei a. Tiang chuanin helai hmun hi a location hi a chiang khat chuan a rinawm a, Eden thar a ni aw, kan sawi Eden thar veng chung te pawh ti ila Eden thar khu khu lama chuan hnuai khu an awm bawk a, hei hi kawngpui main road Sairang road zawn kha a ni aw hei hi tih te kha kan rawn sawi a piah zau deuh vang a tichuanin hemi location hi a chiang khat chuan a hriat a hei hi bazar. hmun bazar hmun kha a ni a chu lam te two wheeler workshop te lamah te khuan hian dawr hrang hrang a awm a hetah pawh hei kan hmuh ang hian thil an zuar neuh neuh a tunah hian hei a dawr hi ah Alfred Hair Saloon tih a ni a kan lut chhin anga kan han bel chiang dawn chin a ni a thei a lumeh hi a thiam em em mai a ah. Chanchin chiang kuang zawk te kan han zawt chiang anga enge a tih dan te, bul tan dan te, kawng hrang hrang a a tih dan hrang hrang te kan han zawt chhin dawn a ni. Amah hi kan sawi tawh ang khanin ih a ri ri hi engmah hi a hre lo a ni. Tin chuanin ti hianin lu a met a, hei a nu leh a pa te pawh an awm a, a nu hian a nu hian a nghah pui thin a ni. Tihian amah hian ri a hriat miau loh avangin A nu hian a nghahpui a, pawisa dawn te leh customer te kha a nu hian a lo nghahpui a, nu hi numam tiin kan ko mai a, a ni turah hian an dawr chhung hi kan han bel chiang a, kan han lut chhin dawn ange aw, lut chhin ang u. Vawinia hianin i customer hi inrinni te phei chuan hei khat dul zel a, Customer tlem lai kan chang si a vawinia hian ih customer an tam chu ri nuai nuai te a lo tam a, customer tlem lai kan chang a ni tih te kha bawk a rawn sawi tel leh zawk ang e. Chuan heta hi hei lu a met malh malh a mah chu hei hi a ni Alfred-a chu. Ti hian nitinin A met nasa thei a lun ve ang reng a, a kei pawh hi a meh loh hi chu ka duh meuh lo a, ka pan tang tang zel a khitah dur tlang atang khian ka zu phone a, nu numami ka zu phone a, ke customer in ngah em ka tia an ngah loh lai ka zu tlan ta thin a ni, midang meh vak hi Aizawl awm chuan ka duh viau vak lo a ni, amah hlir hi ka lu met tu a ni tih te pawh kha kan sawi tel duh bawk a ni. Lu mai hi a thiam a, a hnu hma hi a hnu hma hi a mam a, a uluk bawk a, ih a muang lutuk lo a, rang lutuk lo a, a uluk a ni. Ah a kut hnu hi a mam em em a, ih chu chu ka chhuanna ka duhna em em pakhat bawk a nia. Amah hian be mai ila ih min chhang thei chuang la beng hian ri hre lo hrim hrim a tiang kha a ni a, helam atang te hian kan la chhin ange, helam atang thianin. Tleirawl a bik takin ah tleirawl lampang tlangval thalai lampang hian an pan nasa ni hian ka hria ih tleirawl lungeh hei chi hrang hrang ang tunlai deuh deuh te pawh hi a thiam a a upa lampang deuh te pawh amah hi all round tiang lamah hian A met thiam vek ti ila ka sawi ka dawh lo ang ka ring a, patling deuh te pawh a bet tho a, a bik takin thalai lampang hian an pan nasa niin ka hria. Umm chutiang chu thil awm dan a ni. Tuna meh lai mek pawhin ka sawi tawh ang khanin tleirawl te tiang hi an duh an duh zawng hian mai a thiam riau niin a hriat a ni. Umm. A hnu ma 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 amah hi a rang a kut a rang bawk a, kut hnu a rualin a rangin a mam em em a ni kan tih tawh kha. Lo pan ula Lo dawr ve ula, lo meh tir ve ula. Aah a lu meh man hi mipa puitling, puitling ah hian za a ti a, naupang hi 50 ti bawk a ni. Chuan ih hemi rual ban lo aah ang hi ti mai ang tawng huat thu suah chutiang ang te chu A man a la ngai lo a ni. Umm, a man hi a la ngai lo a. Putar kum upa lampang hi a half in 50 in a meh sak thin bawk a. Ih, kum upa lampang te chuan naupang pawh 50 chuan ah rual ban loh ang deuh ang chi ang hi a man a la ngai lo a nih chu tiang kha chu a ni tih dan hi ti tha khawp a ti tha khawp mai. Current a awm lo va, a rawn thim tho a mahse a lak theih tho in a hriat a, hei dawrah hian rawn pan ula kan sawi tawh ang khan Eden thar Sairang road kawngpui an lawkah khan a ni a, umm lawi len a rem em em mai bawk a. Amah hi tun hmain Ah kan sawi zau lawk ang a, ih Manipur lamah te pawh huan ah dawr te a lo hawngin a lo met tawh tho a, tiang chu thil awm dan a ni a, chuan ah khulaiah pawh customer a ngah thei hle a ni tih thu te pawh kan dawng a, chuanin hei engmaw neuh neuh a ram te ah kan lo ah buai neuh neuh takah chuan rawn chuang chhuak chhoin helaiah Mizoramah rawn chuang chhuak chhoin hetah Biaten tharah a rawn awm a rawn beng bel ta a ni. Tih te kha kan sawi zau ang a, chuvangin tihian eizawngtu, amah hi eizawngtu a ni a in tih tawh kha in lo dawr veng a, aah theih ang angin a met thiam a lo pan ve chhin rawh u, eh in lung a awi ngei chu ka ring ve khawp mai keimah pawh hian ama meh loh hi chu ka duh thawh miah lo a ni, aw tiang chu a ni. Kan lu mil ang zawng te hi a met thiam em em mai a, amah hi a talent ve hrim hrim a, a zir pawh hi a zir chuang lo va, ama thiam thiam a thiam a ni ringawt mai a. A talent ve hrim hrim a i lu meh hi maw? Ti ang a. Amah hi a nuna sawi dan phei chuanin a naupan lai atang hian amah hi thawmhnaw ah pawh hian a into delh hma a ni a ti a, a nu hian min hrilh a ni tih thu te pawh kan dawng a. Naupang fel tak, dangdai tak chu a ni reng reng a ni. Tiang mi chu a ni reng reng amah hi naupang dangdai tak chu a ni ve deuh reng reng a ni. Skin fit te pawh 120 chuan meh pangngai normal 100 chuan 50 chuan hair dye 50 side design 20 enge taper taper fade hi 100 a ni maw chuan heta a chung lampang hi enge hi mid fade a fade tih te low fade tih te maw e helai atanga aw a nih chu high face tih te awm vek a aw hei hi a meh man chu a ni aw lo en chiang rawh u. Chuan a inhawn hun khi helai kan par hun maw? Aw. Dar sawm leh chanve atanga dar. A zing lamah dar sawm leh chanve atanga tlai dar ruk thleng hei lu a met a nih chu kan lo hre dawn nia. Awle tunah hian a Pasang te hi zawk ila pa zawk hian han chhang zawk mai teh se a. Enge amah hi amah hian sawi duh pawimawh a i ngaih pawimawh. Aw a hmasain Pu David-a chungah kan lawm a, hei tia keini fapa tehlul dawr tlawm te min rawn block sak ve hi kan pu lo kan tia kan lawm tak meuh a, chu chu kan sawi hmasa ania kan tlangval chungchangah chuan Hei mi tawng mawi lo ni lo se rual ban lo chu an ni mai a, tawng thei lo beng chhet an nih avang hian marawh chu Pathian khawngaihna hi a chang nasa em em a, heti chung hian a phak tawkin naupang te a ni atangin ama thil hi chu a into delh char char a. Tun dinhmunah phei chuan chhungkaw tlawmtu tak tak a ni ta. Kei ka lo thawk thei tawh lo bawk si nen ka hrisel lohna avangin tian a nu nen nitin an kal a, dawr an a nu hian a nghahpui a ngai a. Amah hi mit tumruh. a nia ti mai ang inkhelh a thil a atchilh tawh chu a atchilh bur mai inkhelh pawh ni se ah mi talented ve tak a nia ih Mizo hnam lam te pawh hi tawng thei lo e ti lo chuan eh sar lam kai chhe eh eng nge Chawnglai zawng Cherawkhawn khual lam te a ti thei ve vek a ni. Ama a mak hi kan ti ve thin em em a, heng te Pathian malsawmna dawn ka sawi lan duh vang a nia chuang te chu kan sawi leh duah. Hei inkhelh lamah pawh ni se Manipur a kan awm lai pawn Seven Men All Churachandpur Tournament ah hian champion te pawh an lo ni ve tawh a, chutiang ang chu inkhelh lamah pawh hian a lo ni ve tawh a ni. Tun dinhmunah hian nu leh pa hian min chawm tawp mai a, chhungkua kan ei bel ber a nia, amah hi kan inghahna tak meuh a nia. Vawinia Pu David-a te min rawn tlawh a, kan lawm tak meuh a, keini fapa tehlul pho chhuah tlak pawh ni lo min rawn pho chhuah sak ve ti mai ang a, kan lawm tak meuh tih kha a tawi thei ang ber a ka sawi theih chu a ni mai a, han in puh ka thiam bawk si lo. Aw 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 a ni lem aw chulai chuan kan zawt lo ang chang a hemi a ka sawi na chiang an sawi tawh tho a nangmah ni ka ngei atang hian a naupan lai hian a danglam hrim hrim em awmah hi a zia i inhriat danin nu leh pa te hian A nia then rual zingah a a mak khawp mai a tawng thei lo e bengchhe te ti lo hian thian te tih theih ang hi chu tih theih ve hi a tum vek hip hop an ti emaw maw engkim mai hi tih theih ve hi a tum vek mai a ni ih rual ban ina an tih theih ang kha chu tih theih ve hi a tum tlat zel a helaiah hian Kan lawm a kohhran ah ni se KTP ah te eng nge thil tha tia tum thum lawm an te lo dawng ve tawh a chung te chu kan lawmna ve nih chu ama phak tawk ah maw a ni tawng thei lo bengchhet mah ni se i KTP hnatlang te hi a ngai pawimawh em em a. Kan khatiang ang mi kha nia tun dinhmunah hi chuan le hei mi thar chan deuh te kan lo changa la tlang nel lo a hei helai ah chuan a inhmang tak tak hman tawh bawk lo a ni ber mai a maw hei vang hian Amah pawh hian hrehawm a ti ve thin. Aw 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 a ni tak chu ni tak chu i i maw a ni le amah hi an unau hi engzat nge ni le. Pahnih an nia a nau pawh hi bengchhet hetiang chiah tho hi nia a nau hian puan. A nau chu mipa nge hmeichhia? Hmeichhia puan a thui ve thung a. Aw bengchhet tho maw a nau? Aw aw aw. A nau pawh hi Pathian khawngaihna zarah ah. Koh kan unaute puihnain puan thui te an zirtir a ti hian tunah hian Rini Hlawndo bulah a thawk mek a ni. E e a va tih chiah ve. Chuanin ani Alfred-a hi kum engzat bawr vel nge ni tawng le? Kum 27, Sangha 98 December ni 17 a piang a ni. Kum 27 vel maw? Chuan a nau chu tunge a hming ve le a nau farnu chu? Lalduhawmi. Ani tak chu an unau chuan chuan an beng ri a hre mumal lo ve ve tih a ni maw? Ani chu ani a farnu chu a tawng tawng ani chu tawng thei em? Tawng thei lo a amah ai hian a chhah zawk mah mah a. Aw an beng ri hriat loh miau chu beng ri hriat miau chuan Tawng ri kha a inthlahrung anga ih an a ri hriat miau chuan ri kha engtin nge lam tur kha hre thei lo an awm a ni. Chuan a nih mahse ti hianin Alfred hian chuanin tunah hianin ti hian tla hi a thawk bawp bawp mai a. A ni leh Alfred-a hian ti hian biakna ziak leh chhiar ti teh ang ang hi a thiam tawh. Chuan hei engtin nge hei WhatsApp te Facebook te eng emaw hetiang te a khawih thiam em? Aw, a khawih ve vek a, hei tun hma a naupan lai khan Gilead ah hostel ah a lo kal tawh avangin sign language te a thiam vek a, chumi atang chuan a nau hian a zir khawng ve leh a, sign language chu an unau hian sign language in an inkawm a, an inngai khawp mai a, a sawi tur hian ngah keinin a buaithlak thin chu. Kan sawi an hre lo a, an sawi kan hriat thiam lo a, englo hian an tawt ta lutuk thin a maw? A ni dawn lutuk. A ni chu chuti chu ha hete WhatsApp vel ka khawih theih chuan a ziawm alawm tawh. Chu chu ni mai biakna chu ni mai Ni mai lo maw? Hetian an duh zawng hi chu an type mai a maw? Aw aw aw. Engkim hi a a ni Tak kan tlangval tak phei hi chu hmui phun ama chanchin sawi leh sawi loh te a hre lutuk. E hre thei maw hmui phun a ni tak chu aw aw aw. Hei a thluak hi Pathian hian a siam special a ni ang te ka ti ringawt zel. A rel tak tak thei lo ama chanchin sawi tih in hre zel. A hre zel a a ni chu ni chu aw e chuanin Chuti nih chuanin a nau a farnu chu chuan a nau kha duhawm hming i tih kha. Lalduhawm. Lalduhawm i kum engzah nge ni ve? 22. 22 maw? Chuan tlaiah te a rawn haw ve leh mai ni pawh chuan. E a riak a riak chih tawh lo. Tunah tak hi chuan a riak A riak aw a ni dawn tak e dawn tak e pa khan lo sawi e. Inrinni ah a lo haw thin. E a ni tak chu. Inrinni tlaiah maw? Chuanin hemi tunah hianin e hemi Eden tharah hian I kum engzat nge in khawsak tawh ang? Hriat thei a pawh. Kum thum. Kum thum maw? Um um um. A hmai khu lamah, Manipur lamah a ni tak chu. Awle awle. Ah hei a nu a ni a. Tiang chuan thil awm dan chu ka engkim a nu leh pa kan han biang biakna ka te kan han nei a. Anmahni hi ka sawi ang khan hei current hi a awm lova. Amah hi hei tu hian a a hna hi kan sawi leh duh pakhat chu hetang hian kan lang a, a eng deuh danin ti hianin a a lut em em mai a a dawr hi a hre an hre chho a hei tleirawl lampang naupang tleirawl lampang hre chho a a lun em em mai a a pan an pan reng mai a ni a ding char char mai ti hian. Ah inrinni pawh chu customer an ngah ve leh zual a thin a, a ding char char mai thiam et malh malh reng mai a, a hahthlak awm thin mange aw te hi ka lo ti thin a ka kal ve chang pawh hian ah tihianin Pathianin Amah entir nan tawng thei lovin beng ri hre miah lovin siam mahse eizawn amah ei hi chu chhungkua chawm thei a ni maw a ngaihsan awm a ni chu chu ka sawi duh a ni tiang hi a fak awm a amah hi a ngaihsan awm em em bawk a ni beng ri beng in ri hre miah lo a tawng thei miah lo mahse ti hian chhungkaw chawmtu a ni. A ni tlat mai ni. Hei hi a fak awm a, aah a teima a, hian a zam hi tha em em bawk a, a pa sawi ang khanin a beng in a hre lo mahse hmui bun te erawh hi chu hre ve deuh reuh thin a tia tiang te chu nia. He dawrah hian rawn pan ula rawn meh tir in lu te rawn meh tir ve ula Ah, kan rawn sawm tak meuh meuh chu ni Eden Tharah khan hei Sairang Road, Eden Thar Bazar bul lawk kha a nia, Alfred Hair Cutting Saloon tih a lo awm a, hei saw, saw lamah sawn saw hei kan han ti lang anga kawngpui a ni mai khi kan hmuh ang khian hei ah pan vak step kal pawh a ngai lem lo va, ti hian kawngpui a ni a, kawngpui atang hian ti a rawn peng mai ang a hei tah hian hei two wheeler pawh park thei a. Tlai hi a rawn luh mai thei a ni. Step kal a ngai lem lo a, pan pawh awlsam dawn khawp mai a chuvangin i rawn pan chur chur ula, a lu meh man lai hi a to lo va, puitlingah za a ti a, i naupang sawmnga rual ban lo ah rual ban lo chu man a la ngai lo a ni, a laksak ngai lo a ni. Chuan a nu hianin dawr hi a nghahpui a. A customer lo kal te a be tu turin amahin a inbe hlei thei si lo a nu hi ti hian an pahnih hian nufa hian an thawk dun a ni tinin ti hian a nu hian pawisa te lo dawng a tikhan customer te lo bia a me ngai te eng chi hrang hrang design ang te kha nu hian a nu an hrilh a a nu hianin amah hi Alfred-a hi a hrilh ve leh thin a ni tiang te chuan an nufa hian tang rual khawp mai ah an fak awm khawp mai. In lo pan ve theuh dawn nia Eden thar veng Sairang Road a ni kan tih tawh kha aw. Eh inthlirtute zawng zawng in za vaiin eh theih chuan lo dawr ula lo pan ula lo share zel bawk tui ka rawn sawm tak meuh meuh che u a ni e. Hmm?